Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u, kan in hmu khat in aw kan in ngaithla khat leh tawh viau mai ti rawh u, ka channel lam a chiang kuang lo va, kan han khawih fuh hlei thei lo va, kha vang khan hun rei tak kha ka chawl lo thei lo va. Min lo thlir sak thin tute, min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng in mi hriat thiam na kha ka han ngen pah nghal a. Ih tunah pawh hianin ka rawn test na ang a ni ta a tichuan ih a tha dawn nge dawn lo ka hre lo va. Ih tin ka buai pah em em bawk a. Ih chuan ih min zawh ngei ngei tur ang chi ka chhan lawk lawk duh chu aw eng POCSO case thil ah kan buaipui ih in lo nghah thuap ang chi kha ih eng nge in chanchin in tih kha ka ring leh a ih chu chu hma lakna hi ih a la kal zel a a kal dawn chauh a i ti teh ang aw kha kha ka chhan theihna ni phawt sela. Ih tin nangni pawhin theihtawpin ih min lo la tawngtai pui zel te pawh kha kan han ngen pah ni rawh se aw. Ih tichuanin tunlai nupa inthen hluar em em mai hi ih engtia tih chi nge chu ka hre chiah lo na amaherawh chu ih hemi nupa inthen chungchangah hian zawhna te ah min rawn bia te an tam em em a, a then che chu a maintenance claim tur chungchangah te khatiang angah khan a nih avangin ih eng nge khang kha chu dan lo a ni lo va a tha em em a nia a then chu court kal ngai te then te chu ah an pasal te ih mi pangngai ve ang reng ti mai ang eng emaw dan leh hrai te lo hre ve zil zul ang chi kha chuanin ih court a va intih kher ngai lo te pawhin ah an nupui fanau te an then tawh te nupui hlui te maw khang chawmna ang chi te kha chu lo pe ve hrim hrim sa mai chi te pawh khan awm ve tho a nih chu ih tin chutih lai karah chuan ih case danglam ang reng tak nupa inthen chungchangah te pawh khan zawhna kha ka han dawng a ih nupa inthen a ah nu ina naute kawl a ih khatiang ang chi ah khan a pa hmuh phal loh te a pa theihnghilh tir tumna ang chi te ih khatiang ang case te pawh kha a awm a. Ih khang tiang kha kan tih reng reng loh tur a ni tih kha ih nu in kan hriat a pawimawh a, ih nu emaw pa emaw kha chu a hringtute ve ve in nih avang khan ih nangmahni pahnih hmangaihna naupangin a dawn kawp kha kan ram dan pawhin a duh ber a ni a, chuvangin a tu mah mah kha in in break loh in in break tur a ni lo tih kha ih chiang taka ih rawn sawi kha kan duh deuh. A nia tun tumah hianin ih khatiangah khanin umm pa in pa hianin ih a fan a fanu emaw a fapa emaw a nu an lo inthen a a nu in a kawl kha ah biak kha ih tunlai angah chuan video call te pawh niang chu khatianga ih biak kha a nu in a lo dang chat thiang lo va ih khang ang chi ah te pawh khan a biak tir ngei ngei tur a ni. Pa nen khan a then hrang tur a ni lo, chutiang bawkin pa bulah an awm a nih pawn ih nu nen khan then hran chi a ni lo tih kha ih kan hriat a pawimawh viau awm e, chu chu nu hmangaihna leh pa hmangaihna kha ih an dawng kawp tura ngai ang khang kha ih ka la rawn sawi belh tho vang a, ih danin khami chungchang kha engtin nge a sawi kan tih chuanin ih Hindu Minority and Guardianship Act 1956 leh Guardian and Wards Act 1890 hnuaiah chuanin naupang kum nga hnuai lam chu a nu bulah a awm tur a ni maw? Ih khang kha a nu a nu bulah awm tur a ni kan han tihna chhana kha chu ih kum nga hnuai lam kha chu nu hnute hne lai ang tluka ngaih an la nih avang khanin ih nu bulah a awm ngei ngei tur a ni hnute hne lai inchhuhsak te kha a chi lo a ni tih kha mipa lampang pawhin ih kan hriat pah tur ni ta sela ih tichuanin ih a pa khanin hemi visitorial rights a nei a ih chu chu. A fanu emaw fapa emaw ih hmuh a biak ang chi te kha maw a chanchin hriat fo te kha a duh chuanin a pa a nihna angin a dikna chanvo a ni a, danin chu chu a pek sa a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh ang aw. Ih tichuanin nu ina ih A pa a huat em avanga ih a pa theihnghilh tir tum te, biak phal loh ringawt te kha danin a phal reng reng lo tih kha ih kan hriat a pawimawh ang a. Ih a pa kha entir nan a misual bawraw tak rui chhe sual thin, rui chung te rawn ti buai reng ang chi maw? Ih khatiang a nih lem si lo a, a fa a ngai ngawih ngawih a. Ih Pa chuan a hmangaih a, a fa kha a nupui then mah se, duh lo mah se a fa chu a hmangaih em ni? Chutiang bawkin nu pawhin kan fate kan hmangaih, kan pasal te then mai la, i tikhan an innupa a te kha chu inngeih lo mah ila, kan hmangaihna ve ve kha kan dawn tir tawn tur a ni maw? Naupang kha chu chu i kan ram dan pawhina i a pawm a ni tih kha kan hriat a pawimawh viau awm a ni. Tichuanin a nuin a lo phal ringawt thei lova kha kha a duh duh a, a nu leh a chhungten a pa biak leh hmuh an lo break ve ngawt ang chi kha naupang hmakhua pa leh fa inkar ti chhe zawnga tih a nih chuan court in a nu lakah pawh khan action a la thei a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh viau awm e. Ih Englo uluk takin khang kha lo chhinchhiah thin ang u aw. Kan pasal te kan inthen a kan huat luat tuk avanga kan fate an a rawn biak tak ngial pawh lo phal loh ang chi te i hmuh chu sawi loh khatiang te kha kan tih reng reng loh tur a ni. Khaw dang daih a nupui pasal innei te pawh i kan ni thin a, khatah khanin i a hmuh te kha chu hmuh reng kha chu a lo har a ni khaw dang atang chuan mahse Pa a nihna angin a fa kha ih a hmuh a hmuh theih loh pawhin a video call te phone call te pawhin ih a fa khan biak a hriat tawh chuan a biak kha ih a rem lohna a awm lo court in a phal vek phalna a pe sa ang a nih chu maw ih khang tiang kha kan hriat a pawimawh a tichuan a pawimawh ber ta kha chu ah. Naupang hmakhua hi dan dan hrim hrim chuanin ih a dah pawimawh ber a, naupangin a nu leh pa an pahnih hmangaihna ih a dawn kawp kha a hmakhua tan a tha ber tih kha court pawhin a pawm dan a ni thin a, kha kha ih kan zawm hram hram theih chuanin thubuai hlabuai te a ho te te ah kan neih phah dawn lo a ni maw? Ih tichuan Kan hmangaihna ve ve kha kan faten an dawng tho vang kan inthen pawhin i pa bulah an awm a nih pawhin tichuan pa in chanvo engzat nge a neih tih kha fa ah khan maw i pa chuan a fa a fa biak leh hmu turin chanvo a nei sa a court ah pawh a dil belh thei tho bawk a ni khang ang chi kha maw i hmuh hun ang chi te biak hun ang chi te kha court phalna thlapin a duh chuanin a dil thei tihna a nia tunlaiah chuan smart phone te kan hum fur tawh a video call nitin ah emaw pawn a be duh ni se a nuin phone a chhang lo ngawt thiang bik lo tihna a nih chu maw khatiang tho khan pa bulah naupang a awm lai a nih pawhin ih khang ang chi kha ih pa khan nu biak kha Pasal dang a lo nei tawh nih pawn, pa pawn nupui dang a lo nei tawh nih pawn a fa chu a fa a ni reng a, thisen zawm a nih reng avangin a hmangaihna a ngaihsakna lantir nan khan a biak fo kha ih nu emaw pa emaw in an lo dan ve rik ngawt kha a thiang lo a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh ang a, chuan physical visitation ih kar khatah Aw, vawi khat emaw vawi hnih ang chi te darkar hnih atanga darkar thum chhung emaw ih hmuh theihna hun te kha ih a awm a ni maw? Khang pawh kha ih court ah pawh a dil theih tho ka tih kha maw? Kha kha an lo rem ti lo a nih chuanin ih a dil theih tih kha ih kan sawi duh bawk a. Ih tichuan school report ang chi te damdawi in a entir nan enkawl ngai ang chi te an lo nih chuanin khang ang chi ah pawh khanin ih pa emaw nu emaw a kawl lo tu zawk zawk khanin umm an hriat ve zel kha an right a nih chu maw? I kha kha kan fate chu an nat te, an hrehawm te, an hlim, an lawm te, school an pass te khatiang angah pawh i nu leh pa a kawl lo tu zawk zawk pawh kha kan pawimawh tho a nih chu maw? Khami hre tur khan dikna chanvo kan nei tih kha i kan hriat a pawimawh ang a, i pa in a rawn ngen kher emaw nu in a rawn ngen kher emaw ngai lo pawhin e hei kan fanu fapa chu i hospital a awm a tiin emaw i hei kan chhuak tawh e a tha tawh e tih te ah school hei a pass ve hlauh a tih ang reng te khatiang te kha hrilh hriat na chang kan hriat fo a ngai a ni khang khan in inthen tawhna kha ih in duh tawh loh mah chuan inneih lehna leh ih va inngaih lehna kha a kawk kher lo tih kha kan hriat a pawimawh viau awm e. Ih tichuanin umm chawlhni ang chi ah te pawh hei weekend ang chi ah te khatiang hun awl angah chuanin ih naupang khan a duh phawt chuanin ah a riahna pawh kha a pa lam emaw nu lamah emaw khan ih a theih ve ve tho i ti teh ang aw. Ih tichuanin joint custody kan tih ang chi maw ih hemi inawmpui chhawk theihna ang chi kha a puitlin hnu thleng pawhin ih a theih a khang kha ih nangmahni leh nangmahni in lo inremsiam thei lo a nih chuan ih court ah khang kha a dil thei a ni naupang kawl lo tu tan zawk khan aw ih khatiang kha a thei a tichuan ih A hring a hring tupa entir nan a duh in a kawl chuan a hring tupa ina ih a hring tupa kha hei hi chumi chu ih nangmah hring tupa a ni e hei hi i pa a ni e tih kha ih kan hrilh hriat fo zawk tur a ni chhan chu ih pa leh fa inlai chinna kha engmah in a ti chhe thei lo chutiang chiah in Ih nu leh fa inkar pawh engmah in a ti chhe thei lo. An future ah nakinah pawh ih eng nge pa dang kha hringtu pa dang kha an awm thei tawh lo. Hringtu nu dang pawh an awm thei tawh lo. Chutiang chiah chuanin ih englo khang kha chu a nu a ni a pa a ni tih kha chu kan hrilh hriat kha kan bat a ni tih kha kan hre kan hre bawk anga tichuan umm. Custody transfer a nu in a enkawl tha lo a nih chuan a pa bulah khan a awm sawn thei a ni maw chuan a pa bula awm lai pawh ni se ih eng nge naupang khan nuam a tih lo va ka nu bulah ka awm duh e a ti a nih chuan a theih naupang thu kha a lal ber mai ni maw ih chu chu kan hriat a pawimawh hle awm e khatiangah khan keimahni nu emaw pa in emaw Ih a ngai lo, i nu bulah i awm thei lo, i pa bulah i awm thei lo, ih kan intih ve ngawt kha a rem lo a nih chu maw? Naupangin a nuam a ti a, rilru zalen tak leh rilru thlamuang taka ih maw ih khatianga a awm theihna zawk tura aman a duhthlanna kha a pawimawh ber zel tih kha uar takin ih kan rawn sawi ang a, Khatiang ang chi kha kan ti tur a ni lo tih kha ih kan sawi ang a, tichuan khatiang ang chi kha nu emaw pa in emaw ih a lo dang lui a, umm a tih luih chuanin ih eng nge custody nihna maw ih a kawltu zawk nihna kha an chan thei a ni kha mi ih naupang duhthlanna daltu zawk zawk khan ih awmpui theitu nihna kha ih Eng nge court atang khan an chan thei a nih chu aw court thaw pekin ih pa in pa khanin umm entir nan ih hei a fa hmuh theih loh chuan nu pawn guardianship petition file a thei a ih tichuan visitation rights kha ka duh tiin ih lawyer ruai pawhin ruai loh pawhin ih a dil thei a ni tih kha ih kan hre dawn nia aw khatiangah khan a chhan chu mihring kan inang lo va kan fin te kan hriat chen te a inang lo thin a ih khatah khan kan mihring mihrinna a entir nan kei pawhin fa ka lo nei a ka pasal ka lo then ta a tah chuanin ka pasal biak leh hmuh pawh ka phal loh ringawt kha ih danin a rem ti reng reng lo va chuvang chuanin ih ka phal loh lui tlat a keimah ka lo at ve bawk si chuan ih kha ka pasal hlui kha court ah kalin ih ka fa a fa kha ih eng nge ih guardianship petition kha file in visitation rights kha ih a va dil thei a nih chu court ah khan maw ih chu chu fiah deuhin kan hrilh che u. kan hrilh duh cheu a khang ang chi kha tichuanin ih biak theih hun te khatiang ang chi kha pawh kha a dil theih vek ka tih kha ih chuanin ih khatiang anga ih visitation visitation rights kan va dil ang chi pawh kha a muang vak ngai lo a ni maw court ah khan ih rei lo te chhungin kar hnih khat lekah khan order kha a chhuak ve mai thin a ni tih te pawh kha ih kan hriat a kan right kha ih duh pawhin kan hriat a ih kan tawn ngam ve tur a nih chu i ti tawh mai ang aw ih. Khang ang chi kha a nu in ih a la rem ti lo fo ang chi nih phei chuan zel tan tir theihna hial te ih khami naupang custody maw ih lak sak theihna hial ang chi te naupang custody ka ti ziah a aw naupang kawltu a nihna kha ih chhuhsak theih a ni a, a pa kawl turin a tih theih a ni tih kha ah a nih avangin hnial loh kha a pawimawh ber a nih chu maw heng dan te te ang chi ih ka rawn sawi hi nu nu in kan hriat tam a pawimawh em em a khatiang ah khanin ih nu kan inthen a nih pawn nu kha kan pawimawh ta em em mai nih chu ih pa pa nen an inkar kha pawt hla lova ih Pawt hnai turin an ni chu thisen zawm an ni keini chuan duh tawh lo mah ila, pa hmangaihna a dawn reng theihna turin a pa tluka hmangaihtu kha khawvelah pa dang a nei tawh dawn lo tih kan hriatpui a, ih keini chuan ngeiin haw hle mah ila kan luak te pawh lo ti chhuak lo ti chhuak deuh viau mahse an pa te kha ih eng nge an ni nen an inkar khi tur kha nu khan kan va char Phui zel tur zawk a ni maw? Kan pawt zim zel tur zawk a ni, kar awl tur kha maw? Tiang kha nufing tih dan tur zawk a ni kan ti teh ang aw. Tichuanin ka sawi tawh ang khan zurui sual emaw, a ruk ruh emaw, tual that emaw i khatiang mi an lo nih pawhin tlem a ni khua an lo hriat hunah chuanin i that takin khang te pawh kha an pawm dam thiam dan tur leh an zahpui Zahpuiin awmzia a neih lohna kha Pathian thu hmangin ih kan hrilh hre tho tho tur a ni. Nakinah mi mi ka atangin i pa chu tualthat tuna zelah a awm emaw, ih i pa chu ih ngawl vei a nia, drugs ngawl vei a nia tih ang chi a mi ka atanga an hriat a hnemtu an neih loh ai chuan nu ngeiin an pa te kha kan hrilh tur a ni. Kha kha chu kan mawhphurhna liau liau a ni ti teh ang aw. Ih tichuanin a tlangkawmna tur ang chi kan sawi zawi zawi ang a, ih a pa chu a thisen zawmpui a ni a, naupangin a pa hmangaihna a rawn loh chuan a sei a seilenna tur kha a tha lo thei zawk a, nu hmangaihna an dawn loh pawn hei tunlaiah chuan ih Eng nge nu leh pa kar lo a sei lian nu leh pa hmangaihna dawng kawp lo te nun tam tak a chhe tawh a ni kan ramah hian maw sualna te pawh khang ang atang khan a rawn pung a ni. Sualin a zuam a, a chhan chu an nun kha an anmahni inrin tawkna te a bo va, ih mi mi aia eng nge umm Hniam riau a inhriatna te, chuang riau a inhriatna ang chi, mal ngawih ngawih a inhriatna ang chi khang tiang khan ruihhlo a pan tir a, ruihhlo chuan ruk rukna a ai sual lian zel ih khatiang kha ih a lo awm thin a ni tih te pawh kha ih kan hriat a pawimawh viau awm e. Ih tichuan khang kha ngun takin lo chhinchhiah thin ila ih min lo ngaihthlak sak thin ula in tan a tangkai tak tak kha i rawn sawi zel ka tum dawn a, entir nan ah VC te thuneihna chin te VEC leh VC ih thuneihna ih then hran dan ang chi te entir nan aw aw zawhna a tam em em mai ni khatiang ang kha aw ka sawi mai seng lova khatiang ang chi. Neuh neuh ang chi te kha ka la rawn sawi chho zel tura ngai ila, ih uluk deuhin min lo ngaihthlak sak thin kha ka duh a, ih maintenance chungchang ang chi te pawh kha ih a hranin ka rawn sawi leng a, vawi khat a sawi sei duah hi chu ngaihthlak te hi peihawm lo thin a nih chu, ih chuanin kan sawi belh duh a chu heng. Dan lampang neuh neuh te ih ka rawn sawi ang chi dan bung leh chang hi ah group ah te pawh whatsapp group te pawh kan siam ta a ih rule of law tih te ah khatiang ang chi te dan hriatna tih te khatiang khan kan nei neih nuai a ih chungah te pawh chuanin kan inchhang puat puat a ni dan bung leh chang te hei hi chumi chu eng danin nge hrem theih in rawn ti tawng tawng ta a ih tah khan ih ka rawn chhanna thin whatsapp group ah te pawh khan khang dan bung leh chang kha chu ih kan thut tur a ni ta ukil pawh va ruai ula kha kha dan kha chu an rawn tlawh chhan ngei dawn maw ukil khan tah chuanin amaherawh chu ih in ukil te chauh kha court hmaah thiam thusawi tur an ni lo va, a lehlam khan an sawi ve ngaih miau avangin ukil ve ve kha ih an client te tan khanin theihtawp chhuahin tikhan an inbei ta thin a court ah khan tah chuanin thiam thu an sawi ve ve a, khata dan bung leh chang kan rawn sawi te kha chu a in enge tlemin a chang chuanin A aia hniamah a chhuak thei a, a aia sangah a chhuak thei a nih ukila zir khan i ti teh ang aw. Chu chu amaherawh chu i ka rawn sawi ang chi tlangpui hi chu kan lo zawm ve a, kan lo inven ve a ngai a. Amaherawh chu mi hnial nana i chumi dan bung leh changah pawh chuti khati chu a hremna dan a ni e tih zawnga mi lo va i Parat ang chi kha chu kan chin loh a tha a, khang kha chu ukil hovin a hetah court a an dinpui tur dan bung leh chang an tlawh chhan tura kha ih kan rawn sawi thuak thuak ang chauh a ni tih kha min lo hriat sak ula, ih tin kan ukil te ang te hi umm kan sawi zau leh duh lawk chu ukil hi ih a tha leh tha lo an awm rawn tih ang chi te ih kan ukil rawih hian min ngaihsak lo tih ang chi te pawisa kan seng vak vak a min ngaihsak zui lo va tih ang te thenkhat te chu ah min chak loh luihpui niin kan hria tih ang te tiang kha a tam em em mai ni maw ih chuvang chuanin khatiangah khuan ukil hi an zir chhuak tawh hrim hrim a nih chuan ih heng kan lawyer ho hrim hrim hi pakhat mah ih dan lamah chuan ngaihtuah awm an awm lo an tha vek a ni amaherawh chu ah sawi leh sawi hnu experience ngah tawh leh ngah tawh lo ah khan ih leh in update leh peih leh in update peih lo ah khan keimahni khan kan thliar ve thiam a ngai a, kan thlan thiam pawh a ngai a ni tih kha ih kan chah duh cheu a, aw tam tak te chuanin nia nangmah kal tlang lo chuanin nangmah min biak sak loh chuan ih ka duh lo tih ang chi te kha a awm a, aw khang kha chu ih ka lung ngai lo ti mai teng ka inhawng reng tho va, ih ukil tha ber ang chi in duh pawhin ih khang kha chu ka keimah kal tlanga in duh phawt chuan ih ka biak sak vek thei che u tih kha hria ula amaherawh chu kan ukil buai tak tak te ih kan lo biak sak tawh chu a khatianga kan ih in chungchang kan lo sawi hrep tawh hnua ih in zuzi leh daih si khan ih kan ukil te kha an hun kha ih hei kan va ih eng nge kan va ruk sak i ti mai teh ang khatiang deuh kha a lo ni ve ni an buai em em a ih kan ukil chuan ka phone call pawh a la duh ngai lo tih ang te a lak chhun pawn min chhang tha duh lo tih ang reng te kha Pathian khawngaihna zarah keimahna ka biak sak hovah chuan a awm ngai lo a ni tih kha ih kan sawi duh bawk a aw khang in lo tawng sual a nih chuan khang kha chu kei chuan ka hre pha ve hauh lo va ih keimah keimahna ih ka va biak reng reng ukil ang hi a tha lo ngawih ngawih han tih tur hi sawi an la awm miah lo va keimah pawn ka hre lo a ih kan inpawh em em a kan ukil te nen pawh khang kha kan hriat a pawimawh a ih tin chak loh luihpui tih ang chi lampang kha chu ka hre pha ve lo a ni maw ih amaherawh chu complaint chu ka dawng nasa ve thin a ni an ukil te district danga mi chi ang te pawh ih entir nan district Aizawl ah kan awm ta a ih district danga ih din ngai in lo ni a nih pawhin aw sawi leh sawi hnu nangmahni thua ih ukil lak pawp kha in hreh a nih chuan khawi district ah pawh ni se in ukil tur te kha ih eng nge nangmahni in pawh taka in biak. seuh seuh ngam tur chi kha ih ka rawn zawn sak thei tho che u tih kha ih kan duh kan sawi duh bawk a ni. Ih tichuan tunlai angah chuan sualna te pung a nia tiang khanin nupa inthenna te kan rawn sawi tak ang khan a tam em em mai a khang kha court thleng tur te a tunah pawh kan nei mek a tikhan min rawn bia a an ukil tur te ka biak fel sak tawh a ih tiang khan umm buaina tam takin ih min chim mup mup a ni kan Zoram hi khang ang zawng zawng kha chung entir nan nupa inthen te fa chawmna tih ang reng chi te kha chu court thlen ngai loh khanin ih inching fel thei hram hram ila tih kha ih Ka chah duh cheu a, pawimawh ka ti em em a, amaherawh chu i sawi leh sawi hnu mihring mizia te kan hriat chen te a lo inang lo va, i kha vang khan mahni fate ve ve chu kan lo hauh hlur mai ni maw, inthen palh thulah pawh fa inchuh tih te kha a tam em em mai a, khangah khan tuna ka rawn sawi kha ngun takin lo ngaithla ula, a kawltu zawk i englo i a custody tunah Inkawl chhawk chi joint custody tih te, custody transfer tih te khang tiang ang zawng zawng kha i court ah a theih vek a, i kha kha kan lo phal loh ve bur theih chiah pawh kha a ni lo a nih chu naupang duhthlanna naupang zalenna kha i dan kan ram dan chuan a ngai pawimawh ber a ni tih kha kan hriat a, kan do dal lo a ngai a, tin i fate bulah naupang bulah i pa chu zu heh, i nu chu zu heh, pasal dang a nei a duh lo che a, nupui dang a nei a duh lo che tih chi a ni lo, i engkim kha a dam zawngin pa hmangaih nan dawn reng a, anni pawhin a pa a hringtu a nihna anga an hmangaih ve reng theihna turin maw i kan Kan pa te, kan nu leh pa pa te kan hmangaihna nana chuan an hmangaihna pawh kan dawng let thin. Khatiang ang khanin umm khang tiang hmangaihna, nu leh pa hmangaihna kha dawng kawp reng turin nu leh pa tho kha inthen mah ila kan la pawimawh a ni tih kha kan chah mawlh mawlh duh che u a ni e. Umm awle tun atan chuanin ih ka sawi sei duah lo vang a, hei ka upload thei dawn em ka hre chiah lo va. A la tha chiah lo va, ka channel hi ih min lo hrethiam zel ang a, ka rawn lan loh deuh pawhin ih thei patawp kan chhuah tlang ang a tian ih comment lamah te pawh khan chumi lampang chu rawn sawi ve thung teh a tih ang chi entir nan hemi dan dan A tlang lawn inhriat duh ang chi maw? Entir nan engtin nge maintenance claim dan tur ih chu lam chu rawn sawi teh tih khan in duh chuan comment lamah khanin ih min rawn request thei tho a, chu chu ka lo en ang a tichuan ih ka lo inbih ve ang a. Dan bu te ka lo bih chho ve zel ang a tikhanin nangni in zawhna te kha rawn chhan hram hram ka rawn tum thin dawn a ni aw. Awle tun atan chuan ih dam takin bye bye rih phawt ule ti leh phawt mai ang aw.